tun tuma hian class 10 geography chapter 4 agriculture kan zir dawn ani amasain agriculture emo farming ti omzia chu thlai chi hrang hrang chin hi ani agriculture hi kan rama hian apoimo hle a chan chu india ram mipui za somsari vel hian agriculture direct in ei kan zonga kan national income mun thuma thena mun khat hi agriculture atanga kan hmu ani india rama hian lo kan nei dan chi hrang hrang a oma chungte chu kan soidon ani subsistence farming chu lo nei tu chung kwa in an chung kotana an momo thlai an chin hi ania an lo po azau lawa an thlai chin po chung komomo ang zel kha an chinga bazar hral tur an nei manglo ani india rama hian subsistence farming hi chithum ma oma chungte chu pakhat na primitive subsistence a chuan ramzim te a lo an neya chung kwa in lawa chuan na an thok thin an hman rua po man lai atanga an hman thin tu thlo te fawa te ani irrigation facilities an nei lawa monsoon a an in ngatin scientific inputs te fertilizer te an hmang lawa an thlai thar po a hlok lo ran tlem zawng an vul bawk thin pahnih shifting cultivation hi north east a chuan zooming an ti ani shifting cultivation hi primitive subsistence farming nen in anna tam tak a omani shifting cultivation chu manlaya pi le pu te atanga tlang ram lo kan nei thin dan ang hi ania tun thlengin mizoram hun tam taka kan la practice reng ani ram ngo an wata thing le mau an kitlua an hal faya thlai chin nan an hmang thin kum rei lo te a alei lo da a ram dang watin lo thar an nei le a an in son kwal zel thin fertilizer an hmang lawa a thar po a hlok lo hetianga lo nei hi tribal area an war hle shifting cultivation a chuan thing le mau ti chhia in kan hail duaya a chhung nung cha ten chen na tur le ei tur an nei lawa tam tak chu an rem pha thina kan environment tan po at poi thei hle a chuwangin kan lo nei dan po hi kan thlak danglam angai ani pathumna intensive subsistence farming chu ramzim te kha chatlak omlovin kumtin lawatan an neya fertilizer te pesticides le insecticides an hmanga irrigation facilities te thlai chi tha te an hmang bok alei chhiat lo nan thlai an in chin kar thlak thin tuna chuan commercial farming kan lo soi ve thungang commercial farming chu lo nei tu in an thlai chin te hral sumata na an chin hi ani commercial farming hi chi hrang hrang a oma chungte chu pakhat na intensive commercial farming a chuan an ram azima thlai thar a hlok theinan irrigation te fertilizer te scientific method le hybrid seeds te an hmang na sa ani pahnih na extensive commercial farming chu mihring thol na hmun rampo du to ka lawa nei tur omna an practice ani khol thatak tak te unskilled labor te le ran te na thok turin an hmang thin pathumna mixed farming lo hmun khata ran vul le thlai chin kop hi mixed farming chu ani thlai thar lo lain an ran vul te hi sumlak lu nan atangkai hle mipui bit na hmuna an practice thina thlai thar a hlok nan khol te seeds tha te
fertilizer te an hmang thin palina plantation agriculture tropical region na thlai chi khat chau sum don na atan an chin hi plantation agriculture ani an thlai chin tlang pui te chu tea te coffee te rubber te ani atlang puin thlai chin atanga an thlai thar man mai thei tura bazar shal tur thlengin farm ah hian an process ngal thin ani tuna chuan technological and institutional reforms of Indian agriculture kan zir le don ani British hawin min apply khan India ram agriculture hian ma son lo hlea lowata na kan ram nei te azimin lo nei tu ten an man ro man po ala thalawin kan lo nei dan po achang kang lawa kan thar chhuwa po atam lo hle ani India ram independence nu hian agriculture a thalam zongin danglam na satak alo om chhota ani sarkar hian zoi zoin agriculture siam that na le ti changtlun nan ma ala a chungte chu technological reforms sarkarin khol le science thiam na manga agriculture siam thatna anei te chu pakhat na modern technique of irrigation India rama lo nei tu ten tuilak na an man thin Persian wheel te chu electricity le diesel manga tuipam na in kan lo thlak ta a irrigation na satakin ati olsam ani pani na new agricultural tools leile na manrua thing te chu thir le tractor te a thlak ani pathum na chemical fertilizer natural fertilizer aya chemical fertilizer man alo ni ta a chu chuan na satakin thlai thar ati hlok ani palina green revolution kum sang khazakwa somruk le sang khazakwa somsari inkar vel khan sarkarin agriculture kan thar chwa a hlok theinan malak na chi sang sang akalpuya chu chuan green revolution a min hruai lut ta ani huit bika athar hlok le na do thei chi an chinga thlai en kol dan thazok te inzirtir ani chhozel boka huit thar chwa chu alo pung chho ta hle ani manro tha te kan lo mang na satel tela huit mai ba ka rice thar te po alo pung chhozel ani green revolution hi punjab a inchanin bihar te odisha te west bengal a te po a hlok na hi antel chhozel ani pangana white revolution ran vul lamati dan phung kan her rem na hian ama kan la hriat ngai lo khopin bong hnute thar chhuwa konga ma kan son ta a khovela bong hnute thar chhuak nem ber kan lo ni ta ani parukna radio and television program hian hlatak taka lo nei tu te hnen a thleng pa ka khochin hriat nan te le thuron pek nan te atangkai hle ani pasari na transport and communication sarkarin infrastructure sang te in biak po na le sum don na lam thingtlanga adin chhozela a hlok na chu lo nei tu ten an telin an thlai thar te an lo shal na sa theita a lo nei tu te tan mason na kong alo in hong zau ta sot ani institutional reforms sarkarin dan sang asiam te hian agriculture asiam tha na sa hle bokani chung te chu pakhat na new agricultural policy Indian agricultural policy chuan kum sang khazakwa somriat bor atang khan mi puiten kan mamo lam thar chwa chu ngai poimo alo ni chhota a cereal lam chau nilovin oil seeds te fruits te vegetables lamte ngai poimo ni in technology a ma kan lo son zela sanga le ranvul lamte po in ma lo son zelin mi pui lo pung zel mamo
bong nu te sa lam chi te kan lo thar chuak hnem ta zel ani pahnih na land development program kum sang kha zakwa somriat le sang kha zakwa somkwa inkar khan land development program sang sang siam ania chung te chu crop insurance kwarel chhia na sang sang laka lo nei tu ten an thlai chin te a insurance policy an la thei Grameen banks lo nei tu ten interest niam takalon an lak theina te scheme sang sang kisan credit card KCC te personal accident insurance te lo nei tu te ham that na tur siam bok ani tin bungro chep rel le dan lawasum don na ven nan sorkarin minimum support price asiama an thlai tharte shalna an hmu mai theinan sorkarin aman abithlia saka chu chuan midangin an ham thatna an chu sakna tura lo nei tu te aveng thei ani pathumna research institutions and agricultural universities te veterinary and animal breeding services te hian agriculture kan hlawtlin na hian a thaw hlawk hle bok ani tuna chuan India ram agriculture in ma a sawn theihna tura rotna suggested measures to improve the Indian agricultural scenario kan soi ve le thungang globalization hian nasatakin kan agriculture hian effect aneya kan food production allowed la niama ramdanga changin food grains kan choluta thingtlanga employment allowed la niama chuwang chuan agriculture ma kan son theinan heng te hi apoimo thei anga kan soibak po hi tam tak poimo ala om theiang pakhat na chuan restriction on the import of agricultural products lo nei tu te kan du saknan le an thlai thar an shal that theinan ramdanga changa agricultural product lak lu hi khwa khirna thatak hi om thei se pahnih na chuan subsidies lo nei tu te ngai na thiam na le chanpuina poisa emo manrua emo hi hei ai hian tam thei se pathumna bank loans lo nei na na man tur khol man te ato ti hrechungin lo nei tu te tan bank loan hi interest niam te in olsam takalak thei ni se palina more investment in agriculture thingtlang lam ti mason nan agriculture le allied sector lama hian sarkarin sum invest tam se pangana adequate compensation against land acquisition agriculture ta na ram tha hi chu special economic zone a da lo se sarkarin lo nei tu te ram sarkar mun poimo tura alak sak te chu zang na dom na thatak pe se parukna diversification of crops lo nei tu te hian an thlai chin te hi thlak se cereals atangin thlai hlu le man to ching se an sum lak lu ati tamdon ani heng zo na te hi in lo chang ve don nya pakhat na mention ways to improve the agriculture system in Mizoram pahnina how is shifting cultivation practice in Mizoram harmful for the environment pathumna what are the technological reforms of agriculture taken by the government for the improvement of agriculture in India khati zong kha tun tuma kanzir thei te chu ani e kalome